YouTube yên về truyền tên này chọn thì hiện mix up Mizo official hiện an loot la en tur dang dang heta hiện om to ni video sang sang ka da to Pasalṭha thon thu te thil sang sang ram sa chan chin lampang te sang sang ka da to chuwang chuan ela hian ni loot ani chuan iduang ang khayen the ani ti kha kan sei du ani mi huaisen Thawmvunga thihdan mak tak chu ti tun tuma chon kan an chiar dona abula tanga to thlengin lo ngai thla la heng te hi history changta ania Mizoram ma mi huaisen tak tak te chan chin tam tak kan ti to a tun tuma hian Thawmvunga chan chin karon thile don ani mi huaisen Thawmvunga hi a huaisen zia ngai to in Mizo history a soizui a hlo lem lo khop mai a chan chin le a thla tu bul lam tle min han chui ma sai la a thome Thawmvunga hi mi huaisen ti taka a thla tu bul lam te po huaisena an duai lo ngiang maya sai lo lallula fapa ma saber chu lalpui lena ania lalpui lena chu tlangwal hrisel lo tak mai ania apa lallula chuan dam rain a ring lova thla nei ve se atisia anu puitur angai tu sakta lalpui lian anu puitur chuan huaisen azong ani top mai chuti lai chuan an khuwa poi nula huaisen khuang triali a oma ram dai ngam le mani chau bua lo thova riak ngam ngat ania chunu chu lallula chuan a fapa lalpui lian anu puiatan ani sakta ani a omna turin in ran a saka lalpui lian chu anu pui bula chuan zana azumu thina khovar maina hole dei mai thina khuang trial chuan a pasal mel chu a hmungai reng lova engang mel pu nge po a hremia lovani khuang trial chuan a pasal mel mumia lovin fa pani a rin saka au pasok chu van nuai thangi ania anu pangjok chu lal savunga van nuai le na pa sailo lal huaisen ming thang le fing em mai.kha ani lal savunga po hi mi huaisen ti taka mi huaisen angai sang hlea an khuwa chuan me chano pang huaisen le lulul zet mai hi a oma a ming chu tuan triali ania tuan triali hian tuikang angak ve ngai lo anti hiala tuikang ha changin tui in chu wangin tuan trial chu min vel rep ma se atrap zowa athal le ngal zel mai ani anti tuan trial chan chin chu lal savungan alo hriat chuan nupuiatan nei adu ta tuan triali alo nula chuan meyatan anei ta ani tuan triali le lal savunga chuan fa pani anneya au pasok chu meichia ania anu pangjok chu tuna a chan chin kan soimek mi huaisen Thawmvunga hi ani Thawmvunga fanu chu Mizo nula mel tham ming thang ralin an tha tak ching pui nu kha ani nge Thawmvunga huaisen zia alan chuan chu lalpui thangan vut tai silai aman sak tak lakir le tura apu vuta vut tai nen an tho chu atuma lalpui thanga ina a chet dan kha ani ome hei hi Mizo history a chimle mar indo lo chuan bulpui ber ani nge a tin vut tai hi Thawmvunga pu lalpui lian ate unau zinga atlum ber ani a hual tua a om line thang a chua zaw ado boka Mizo lal te zinga voithum thang chua thei om chun ani kan ti thei ome Mizo dana zaw do tur chuan voithum thang chua non angai sia chimle mar indo hi lalpui thanga beng khoi pa le vuta the ngei lo wanga lo in tranta ani a chuti lai chuan chimlam lalpui thanga chuan hual tu om vuta dep turin sailam atangin chia tlanga kain anua van senga ommun akhuara marlam lal vutan hual tu atanga buan mun kai atum mek boka buan huna chuan bok akhoa nima sela buan huna a bok kho chu alu tak tak main
lalpui thanga chuan a kai khal tatlat maya chu vudan a riatin a thin rim le maya du le kanin thronanga le mai rom ti in a kai lui tat howa ma se lalpui thanga chu duap kai zoka tangin buan hun chu a chu san ta zoka van chenga om le ta zoka ni lalpui thanga chuak ta chu vut ta ya hlaler phu thiam takle mi deu zonga tong thiam tak mai chuan la in ati el ta a buan hun payang pom to nu cheng te lamang le te lalpui thang lema ti in chu lalpui thanga chuan a ho le maya chu ta thang chuan vut tai le lalpui thanga chu anin ho zual sau maya chimlam lal zong zongin lalpui thanga an chana marlam lalin vut taya an chan ve thung ane tum khat chu lalpui thanga chuan vut taya khosilai aman saka an ron tlan ngei turani ati tlat maya vut taya chuan an silai chimlama tang chu lak ngei atum ru hlea silai lakir turin mi huaisen Thawmvunga nen an kalta lalpui thanga chuan alo kaldon ti alo shelok sa a khuate alo hril sa dhiama alo thlen tika lal chuan vut taya a hawanga a huat vai chuan vuak thluk mai turani antita a zukhon na chuan thingfak an lo thut far mai ani vut tai le Thawmvunga te an lo thlen chuan lalpui thanga chuan buan mun payang pom to nu cheng te lamang le te lalpui thang lema inti elo vutdul a hantia vut tai chu azam dewa lalpui thang lema kan ti nem le lalpui thang le na kan ti lo mole a hantia chuta azet chuan Thawmvunga chuan atuar talova e kapu vut lau ozong ma ta che lalpui thang le na kan ti nem le lalpui thang lema a lema kan ti ani kha lalpui thang lema a lema ti ro saro kalam done keisu kol nam nen lo chuan kalam thiam love atia kol nam nen alam zui ta maya an lu chunga a kol nam chu avai thuaka rap chung ta chu asat thata ur maya palian le pate anin chen thap mai lalpui thanga khuata chuan an lo vongam ozong lo maya then khat chuan lam siamin ka vok chope ka hune antia uire deng hlum tur ang main an ho zeu zewa an ho zo don tamaya Thawmvunga chuan banga silai intung chu avala a an lo chel nuala ma se kol hnam chuan an kut chu mau chang thelin a thel ta thot maya silai chu an kalpui ta chutia an kalpui chu lalpui thanga ten silain an kap zuya ale po an le hoi ei lo ani ome silai arik ta ka wangin in ngei lo sa chimle mar chuan indo an chanta ani chu indo na chuan kum sang khat zariat somnga le paruk atangin sang khat zariat somnga le pakua vel thleng a o ani anin do chan na le silai apu na masa ber chu lalpui thanga ina ani chimle mar indo na hian a khoilam zok ma in chak zok chan an chang thran lova alandana chuan chimlam an che tha zok ma ome ma se khong lung run na ero chuan marlam an che tha ve thung atopa mau tam tramin aron nanga te chuan indo chu alo top ta ani Thawmvunga huaisen zia chanchin hi soitur a om nual ome chuti rualin a thihdan chanchin an soidan hi amak viau mai bok tum khat chu Thawmvunga le a khon bol ta chuan Engtiang khama khuai kai chu lak an rela a khon bol upamin pakhat chuan kham khuai lak don chuan kham huai ti lung oi sel tur ani nga ye arngo kan pek nge chu angayang chumdanga kham khuai kan lak tika po kan pe fo rengania atia
an lal pa chuan nila la ve an ni po lal an nia ke ni po lal kan ni thowa chu tiang lal le lal kan in pek na tur chu om hau leinem atia ar ngo chu an keng du talova chumi tuma kham khuai an la jet chu an tluang lo hle maya kham ko chunga an palai khoi thar zai thatu an thak lai chuan kham hnuai tanga lo pot tu te chuan palai omna boma chuan kel chal ang tak zuang lut zau hi an hua an ngai a thalo hle mai ani hnuai lama om ho chuan thilpoi tak a thleng don nia an hriat awangin kham chunga mi te hnena chuan palai an khaina hrui chu pot chhole turin an han aw chiam maya kham ko chunga mi te chuan palai an thlak na hrui an han po chhole meu chuan an palai chu aru alo fil fai vek ringot mai ani chuminia kham khuai la ho chu tu ma trong zai rel vin an ngui ngai maya an palai chu kham huain a ni in an ring theu mai ani ni khat chu an lalpa Thawmvunga hovin sanghamana chu an rela an phur tlang viau maya chumini chuan luimong lama thangin sangha an man chowa an hlotling viau nge nge a ngen tiang kham zon an thlen chuan lalpa Thawmvunga chuan ta hian sangha lu chum ula sangha atam sia koi khat khi ka han zo le ange atia luinar lam chu apan chhota a thenin sangha chum na tur thing an foma a thenin vaibel an pak khutal kal hloma nakina chuan luinar lama thangin keima Thawmvunga kaninga ye tilo lo thawm an threta thut maya tlangwal ho chuan kan lalpa chu avaman lian om ve a ming hial a chal tak ni an ti sap sap hloma tlangwal ho chuan an han ngai sang ang ren rona ma se lo chuk tur a om mai tak silwa chuan Thawmvunga o an hriat na luinar lama chuan an han chho hloma chuta an thil mu chuan an om atinuam lo kher mai Thawmvunga chu zang thal zong hian alo tluwa lung ni lo mel tak hian alo meng bial kul mai boka a en ngai hi alo en reng rengot mai ani tlangwal ho chuan an han bel chianga Thawmvunga chu a thi fel der to hi alo ni a mak an ti tlang ngang mai mi huaisen Thawmvunga ruang chu ngun takin an han chi ka a chi pa tak hian tang katiatin alo pop hul maya an rin dan chuan a thluak chu ta tang chuan enginemo a hip chu sak vek ni in an ringa chu ngen tiang kham huai ti ani an ring bera ma se ngen tiang kham huai soi saka thi tir ai chuan sake se anga thi tir an du tlang ta joka wal upa te chuan thil om dan chu atlang thang lo thei ang bera zep thlat turin tlangwal ho chu an hril hloma Thawmvunga ruang chu sake se boi somin an boi soma in thlengin an peizon hota ani ole tuntuma kan thil chiar chu khati zong khania chiar sual le ti sual te pokan lo nei nual mai theya khongai thaka mi lo thathiam ram turin kan han ngen du chewa thil ngai nom mi huaisen sanchin le thil hlau om lampang te pho ran ti zel ani ang zawai chunga lom thu ka soye